Channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Thawnthu dang ngaihnawm tak nen kan intawng leh dawn kan ti a. Tun tumah pawh hian thawnthu ngaihnawm em em mai kan ngaithla leh dawn a. Chawngluri kham huai tih thuziak ngaihnawm em em leh Sakuh kua ah mihring an lai chhuak. Amaherawh chu he thil hi mihring a ni chiah em tih thuziak ngaihnawm em em mai. Pu TL Sailo ziah kan ngaithla leh dawn a, khawngaihin kan video te min lo like sak a, min lo share darh sak a, he channel la subscribe lo te chuan min lo subscribe sak leh theuh turin kan insawm hmasa leh duh a ni e. Chawngluri kham huai ziaktu T Sailo Chawngluri kham hi kan khu atanga hla vak lo. Vancheng rama awm a ni a, helai ramah hian saza leh sakhi an la tam a, sanghal hmu zeuh zeuh te pawh an la awm thin. A ram hi kham cheng chhe tak leh kal harsa ang reng tak a ni a, kawng mumal pawh a awm lo va, mahse sa an la tam avang hian ka thianpa hi sapelin a chhuak fo va. Sa thawm ni awm tak. Mahse chan chhuah theih si loh thawm mak tak tak hi a hre fo mai a. Kal thulh phah nan erawh a hmang chuang lo. Vawikhat chu a thianpa nen helai ramah hian an kal dun a. Chutah an thil tawn chu mak an ti dunin a ngaihna an hre lo dun khawp mai. He an thil tawn hi ti hian ka thianpa chuan min hrilh a. Vawikhat chu Chawngluri khamah hian ka thianpa nen kan kal dun a, a hmun kan thlen hnu chuan innghahna lai tur te kan sawi dun hnuin kan vak hrang a, kei chuan Thlanvawng par awmna lam chu ka pan ding nghal nalh a, ka thianpa erawh chuan Sihtui awmna lam chu a pan ve thung a, kan kalna lai tur hi a hrang ni mah se a inhlat lutuk lo va. Ring deuha inauh chuan kan inau phak ang. Mahse kan thawm erawh kan inhre pha lo. Tichuan kan pan tur lam ve ve chu kan pan a. Ka chan tumna lam hi tlemin a chhak deuh va, fimkhur tak leh sathawm ngaichang ranin ka kal zel a. Darkar chanve vel ka kal hnu chuan ka han thleng chho va. Ka chan tum thlanvawng par chu an tlan leh tlan loh te ka chian hnu chuan Ka channa tur te chu ka siam zung zung a, ka duh tawk a ka awmna tur ka siam fel hnu chuan ka sa chan lo chhuah hun tur nghakin ka lo thu ta vang a, sana kha en a dar thum a lo pel tawh a, a rawn chhuah har vak ka ring tawh lo. Inring takin ka hma lam chu ka en ran a, sahnu a thar bawk a, ka chan chhuah ngei pawh ka inring. Darkar khat dawn ka thut hnuin ka piah deuh atang hian sathawm ni awm tak ka hre ta a, chu veleh a lo chhuak ngei dawn a nih hi tiin ka silai pawh kah mai theihin ka dah a, ka hma lam chu ngun takin ka en reng a, ka thawm hriat pawh a lo hnai zel a, a rawn lang tep tawh tiin ka thianpa awmna lam atang chuan ring mang khengin silai a puak ta dur mai. Chu veleh ka thawm hriat pawh chu thlang lamah a tlan thla daih a, ui tak chungin ka thlir vawng vawng a, mahse ka thianpa chuan a kap tho turah ka ngai a. Ka awmna atang chuan chhukin innghahna lai tur kan sawi lam chu ka pan a, thui pawh ka la kal hman lo. Ka piah deuh Chawngluri kham kan tihah chuan mi pakhat hi a lo thu a, ram hmangaih kawr kan tih mai thin ang kha a ha a, min lo nuih vur vur a, Thianpa, i ram vak a ni maw? min lo ti a, ka ram vah thu leh ka kah hman loh thu te ka hrilh hnu chuan sa i chang ve a mi tiin ka zawt let a, chupa chuan Aw, chang ve a ni mai ang chu. Mahse helaiah hi chuan sachana tur a vang em mai. Kan piah ngaw lamah sawn saza chu an awm nual a, pakhat phei chu a chalin a ki pawh a tha tawh viau a nia. Helai ram hi zawng vah vahna chi pawh a nih loh hi tiin min chhang a. Chu pa chu ngun deuhin ka en a, sachang inti siin silai leh ipte pui tak ngial pawh a keng lo va. A bul velah lah hmuh tur a awm bawk si lo. A hmel en chian ka tum a, mahse ka lam a rawn hawi tha duh tlat lo. A kun deuh tlat reng a. Thil sawi zawng pawn amah ka hmuh chian theih lohna turin a inher deuh zel niin ka hria. A thusawi chu mak ka tiin rin tur nge a nih rin loh tur tih pawh ka hrethiam lo. A thusawi dan leh a awm dan atang chuan mihring pangngai niin ka hre tlat lo va, kalsan vat tha a ka hriat avangin ni leh ka haw phawt ange tiin ka kalna tur ka en zawk a. Ka mi hmuh pa awmna lam ka va en leh chuan a lo awm ta hauh lo. A ngaihna hre lo takin ka han hawi kual a, hmuh tur a awm tawh lo reng reng. Mihring pangngai ni se ka kalna tur ka en zawk chhung khan kalbona hman a awm lo. Tichuan ngaihtha vak lo chungin ka kal ta sawk sawk a, inhmuhna lai tur kan tih ka thlen chuan ka thianpa chu a lo awm vang tawh a, min hmuh ve leh Enge i kah tiin min lo zawt vat a, a ngaihna hre lo tak hian ka thianpa chu ka en a, engmah ka kap hleinem, i awmna lamah khan silai kha a puak sia, i kap turah ka lo ngai asin ka ti a, ka thianpa chuan i awmna lamah anih kha silai a puah, i kap ni ngei turah ka ngai asin a ti a, kei chuan silai ka kap lo reng reng, silai a rik hma khan sathawm ka hria a. A rawn chhuak tep tiin i awmna lam atangin silai kha a rawn ri ta si a, ka sakah tur pawh a tlanchhiat phah daih alawm tiin ka thil tawn chu ka hrilh a, a ngaihna hre lo tak hian ka thianpa chuan a va mak awm ve, keipawn sathawm ka hria a, i sawi ang chiah khan i awmna lamah silai kha a puak ta dur si a, silai ri hlauvin a tlanchhe ta a, i kah ni ngei turin ka lo ring asin. Khilai lawkah khian tu emawni ram chhuak ka hmu leh nghal a, kan piah ngaw lamah sawn saza an tam thu leh pakhat chal deuh an awm thu te min hrilh a, mahse sa chang tura insawi si kha eng hmanrua mah a keng bawk si lo. Mihring pangngai pawh a nih ka ring lo. Mitkhap kar lekin a lo bo daih leh nghal a ti bawrh bawrh a, kei chuan i tawn ang chiah chu keipawn ka tawng alawm. Chawngluri khamah a lo thu a, i sawi ang chiah khan sa awmna lai te min hrilh a, a hmel lah chu ka hmu chiang thei der lo. Ka thianpa nen kan thil tawn a in ang chiah chiah chu mak kan ti dun kher mai. Ka awmna lamah silai puak ri a hria a, keiin a awmna lamah ngei a puak niin ka hre bawk si. Chutah kan mi hmuh leh a thusawi a in ang leh zel bawk nen. Hemi nia kan thil tawn hi Chawngluri kham huai an lo tih fo niin kan ring a, a hun lai khan hlauhawm vak lo mah se a hnua ngaihtuah chian hian hlauhawm duh tak a ni tiin ka thianpa chuan helai rama an thil tawn hi min hrilh a, mak ka ti tawp thei lo. An thil hmuh leh hriat zawng zawng a inang thlap hi ramhuai thil tih a nih ngei kei chuan ka ring tlat a ni. Awle tunah chuan sakuh kuah mihring an lai chhuak, mihring a ni chiah em tih tisai lo thuziak ngaihnawm em em hi ngaihthlak chhunzawm leh lawk teh ang. Thil ni thei leh thei lo awmna khawvelah hian thil mak ber ber leh awihawm loh zet zet hi a thleng fo mai a, tun tuma kan thil rawn sawi tur pawh hi tam tak chuan in awih lo mai thei a, mahse a tak leh ka thiante tawn ngei a ni si a. A mak dangdai ve em a ka rawn share ve dawn cheu a ni. Kum 2016 March thla tir khan ka thiante pathum an hming chu sawi lang lo mai ila vaithang kam turin hmunpui ramah an riak lut a, thlasik lai a ni bawk nen a vawtin chet vel chu a nuam lo an ti kher mai. An zan khat riahna ah chuan an hlawhtling phian a, zupawl zali 38 teh meuh mai an awk a. Hlawhtling an intiin nuam an ti hle mai a, an zan mut pawh a tui tlang a niang, an zinga tho hmasa ber pawh fereh sanah a tho chhuak chher chher mai a, mahse chhun lamah tih tur em em a awm lem lo avangin an enghelh lem lo va, chaw te ei kham an intih fel hnu chuan an zinga pakhat zunram thir chuan thil hmuh a nei tlat mai. Mihring chiah chiah hi a hmuh lai reng chuan sakuh kuah a tlan lut a ti tlat mai a, a thiante pahnih chuan an awih lovin thil ni thei lo leh mitvai mai mai a nih thu an hrilh a, mahse ani chu a tang nain sakuh kawlaih chu a rawt ta tlat mai a, chuti na nana chu tiin an pathum chuan an han lai a, a kua hi a bir deuh avangin laih a har em em mai lehnghal. Chawhnu her bawi an laih hnu pawh chuan eng thil thar teh chiam an la hmu lo. An beidawng titih tawh lamah an zinga pakhat tlawmngai falin an lai leh chu puk kaw chhungah chuan mihring puitling pian leh fukep kim vek mai chu a lo thu ran mai a. A tir chuan an hlauin tlanchhiat mai an tum a, mahse chu mihring ramhuai chuan an lam hawiin kut a rawn hui a. Thil eng emaw sawi duh a nei a niang tiin an zinga huaisen ber leh upa ber chu a va kal hnai a. A thiante pahnih chuan an hlauin hnaih pawh an hnaih ngam ve lo va. Darkar chanve dawn hnuah a rawn let leh a, a hmel a danglamin dik lo an hmu tlat. An thil zawh lah a rul tawk chiahin a chhang a, a rang thei ang berin kan haw ang tih bak chu sawi thui duh a nei lo va. Tichuan hmanhmawh taka insiamin an haw ta nghal a, ka thianpa chu ina thlen atangin a damlo nghal ta char char a, tuna a dam leh hnu thleng pawh hian kha thil a tawn kha a sawi chhuak duh lo reng reng a, mak kan ti khawp mai. Awle, khati zawng kha tun tum thlahrang leh ramhuai story huna kan ngaihthlak theih chu ni leh phawt sela, thawnthu dang ngaihnawm tak nen kan intawng leh theuh dawn nia. Khawngaihin kan channel te min lo like sak a, min lo share darh sak a, la subscribe lo phei chuan min lo subscribe sak leh theuh turin a insawm leh duh a ni e. Inzavaiin hun hman nuam vek ule.